Khawvel chhandamtu kan Lal ber Isua thihna chungchangah hian thu dik hriat leh khawvel bumna laka kan harh chhuah a hun ta. Kan Lal ber thihni hi Bible-ah chiang takin record hlap a ni a. Chuti chung chuan hun leh ni te ti danglama thiam taka Pathian dodalna kalpuia a chhung atanga dawt ni si awm ang thei ang bera phuah chawpa khawvel bumna kalpui hi hailan a hun ta. Thiam taka min beitu hmelma pain khawvel a bumna chu hailanin a awm dawn ta a ni. Lal Isua thihna chungchanga kan hriat tur pawimawh tak tak Bible-in a tarlan te lo en ila. Mathaia bung 26 chang hnih, Ni hnia chinah ka hlen kut a lo awm dawn tih in hria a, mihring fapa hi khen beh turin an man tir dawn a ni, a ti a. Johana bung 18 chang 34, Nimahsela ka hlen kutah mi pakhat ka chhuahsak tur cheu dan in nei. Chutichuan Juda te lal hi chhuahsak cheu la in duh em? a ti a. Johana bung 19 chang 14, Tin, chu mini chu ka hlen kut inrinni a ni a, tuk thuan ei hun lai a ni. Tin, ani chuan Juda te hnenah En teh u, in lal hi, a ti a. Kal hlen kutah mi pakhat ka chhuahsak tur cheu dan in nei. Chutichuan Juda te lal hi chhuahsak cheu ila in duh em? Heta kan hriat ngai chu Isua thih ni hian Kalhlen Kut nen inzawmna a nei tih hi ni. Pilata hma din lai khan Kalhlen Kut apiangin tan in atang pakhat a chhuahsak thin a. Baraba nge Isua tia duh a thlan tir ni? A thih ni ni ta bawk kha Kalhlen Kut ni ngei chu a ni. Kan hriat ngai ta chu Kalhlen Kut hi eng nge a nih? Eng huna hman nge? Eng nge a pawimawhna? Isua thih ni atan Pathianin engvangin nge he ni hi a thlan? Heng chhanna hre tur hian Israel fate Aigupta a sal an tan chanchin kan en a ngai a. Exodus kan en chuan Pathianin hun leh nite chhiar nan calendar hman a nei a ni tih kan hre thei a ni. Bible calendar hi Bible bu tawp lamah phek hrana tarlanin a awm. Chu mia thla hmasa ber chu Nisan tih a ni a. He thla hi tunlaia mithiamte calendar siam kan hman mek March thla ni 15 atanga April thla ni 15 inkar bawr velah hian hman thin a ni. Bible calendar hi hmun tam takah hman mek a la ni nghe nghe. Tichuan Bible calendar-a thla hmasa ber Nisan thla hi Kalhen Kut chungchang bikah chuan kan en tur chu ni. Israel faten Aigupta rama sal an tan lai khan sal an tanna lakata hruai chhuak turin hruaitu ropui Mosia tirh a ni a. Pathian hnen tanga thu a dawn ang zelin Israel fate hnenah hriattirna a puang chhuak thin a ni. Bible chang thenkhat hi han tarlang leh ila, tun thla hi intan thla chhiar tanna ni a ni ang a, intan kum khat chhunga thla chhiar tanna a ni ang. Israel pungkhawm zawng zawngte hnenah hian tun thla ni sawmni takah hian mitinin an chhungkaw khawsak ang zelin an chhungkaw tan beram no pakhat theuh la sela. Tin, chu mithla ni sawm leh ni li ni thlengin in dah tur a ni a, tichuan Israel ho pungkhawm zawng zawng chuan tlai lamah an talh tur a ni. Tin, a thisen chu an la ang a, an eina turin kawngka biang pahniha leh kawngka lu chungah an ta tur a ni. Chu mizan chuan Aigupta ram chhung chu ka fang dawn si a, Aigupta rama fatir zawng zawng mi leh sa chu ka ti hlum ang a, Aigupta rama pathian zawng zawng chu an ro ka rel sak ang. Tin, he mini hi in tan hriat rengna ni a ni ang a, Lalpa tan kut nia in ruat tur a ni. In thlah te thlengin Kum khawthuruat atan awm reng turin kut nia inhmang tur a ni. Bible thu kan tarlan ang hian thla hmasa ber Nisan thla ni sawm nia beram no talh tur an la hrang anga, ni 14 thleng an dah hrang anga, tichuan ni 14 tlaiah talh tur a ni. He beram an talh thisen hi kawngka biangah an tat anga. Chu chu an tan chhandamna tur a ni. Thihna in a kal hlen tak avangin Kalhlen Kut tih a ni ta a, Sap tawngin Passover tih a ni a, Hebrai tawng erawh chuan Pesach tih a ni. He ni hi hre reng tur leh kut anga hmang zui turin thupek an ni zui ta a. Leviticus bung 23 changa kan chhiar chuan thla khatna ni 14 tlai lam chu Lalpa ka hlen kut a ni tih thu kan hmu a. Heta tanga kan hriat thiam tak chu Israel fate Aigupta saltana laka ta chhanchhuah an nih ni Beram thisen hmanga kawngka bianga an tah a, Fatir thihna in a kal hlen hun kha a ni. Hetiang chiah hian Nisan ni 14 tlai lamah Beram tak Isua'n a thisenin khawvel a chhandam ve ta a ni. A hlimthla chu a takin a rawn hlen chhuak ta a ni. He ni Nisan ni 14 hi Bible calendar atanga hriat thiam theih a ni a, Bible calendar nei remchang lo tan heti zawng hian kan calendar hman mek atanga en mil dan lo tarlang teh ang. Google ah kan lut a Hebrai Bible Calendar Converter tih kan type a, a rawn zawng hmu teuh mai a, enga pawh hi a rin tlak vek a ni. Ti hian Calendar Converter ah chuan kan han lut a, a ding lam hi Hebrai Calendar chu a ni a, vei lam hi tuna kan calendar hman mek chu a ni a. Nisa ni 14 ah kan han dah hian tuna kan calendar hman mekah chuan kumin 2025 Kalhlen Kut chu April ni 12 hi a ni. Kumin 2025 a Isua thihcham chu April ni 12 Saturday a nih chu. Kan hriat fiah thiam thei leh zual nan entirna pakhat lo tar lang ila, July ni 20 2018 hian tute emaw chhungkaw pa ber chu a boral a, zirtawp ni a ni. Chu mi atanga kum khatna 2019 July ni 20 chu a rawn thleng leh ta a, thawh tan a ni daih thung si. Tichuan a boral kum chu a kum hnihna pawh chuanin July ni 20 a champha ah an han hmang leh a, nilai thawh tan a lo ni leh daih mai le. Hetiang hian July ni 20 hi Friday ah chauh thleng lovin kum hrang hrangah inkar khat ni ni hrang hrangah a tla thei a ni. Isua thihcham zirtawpah zel kan han hmang hi a fel zan lo a ni tih atang hian a hriat thiam thei a. Chu mai bakah Isua thih ni kha zirtawp a ni lo hrim hrim a ni. Heng kan rawn tarlan kum hrang hrang te hi Nisan ni 14 a ni hlawm a, chu chu AD 26 atanga AD 32 inkar kha a ni a. Heng kumah hian ka hlen kut Nisan ni 14 zirtawp nia a tlak awm chhun chu AD 26 chauh hi a ni. Isua thih kum nia mithiam ten an lo hriat Bible-ah pawh tarlan AD 30 kuma Nisan ni 14 ka hlen kut chu nilai nia a tla a. Chuti anih chuanin Isua thih ni kha zirtawp ni ni lovin nilai ni tihna a lo ni reng zawk mai. A thih ni hi zirtawp ni ni tur chuan a thih kum hi AD 27 atanga 32 inkar zawng hi a dik thei lo hlawk dawn tihna a ni vek mai. Mi tam takin an hriat thiam loh leh zawhna tam ber chu Isua thih ni kha nilai ni ni ta se, A tuk chawlh nia a ruang a awm loh nan tih te kha a inziak si a, enge awmzia a tuk kha Sabbath a ni dawn lawm ni tih hi a ni fo mai. Hriat belh ngai kan nei chu chu Sabbath tia Bible in a sawi hi chawlhkar tin Sabbath inrin ni tia kan sawi chauh hi a ni lo a, kut Sabbath a awm thin a ni. Chung chu Sabbath tiin Bible hian a sawi thin a, Juda te khan Sabbath hrang hrang an nei tihna a nih chu. Kar tin Sabbath an nei a, kut Sabbath an nei bawk a ni. Tichuan Isua thih tuk Sabbath Bible in a sawi chu kut Sabbath a ni a, chhang dawidim telh loh kut ni hmasa ber a ni nghe nghe a, chu chu Sabbath chawlhni tia Bible in a sawi a ni a, Juda te kut zawng zawng hi Sabbath a ni vek tih kha kan hre tel dawn nia. Zawhna pawimawh lutuk awm thei ta chu Isua thih ni chu nilai a nih si chuan engvangin nge zirtawp ni hi a thih cham anga kan hman thin tih hi a ni. Chung zawng zawng hrefiah tur chuan he channel hi lo subscribe la, video dang bengvar thlak tak tak kan rawn ti chhuak zel dawn nia. Thlirtu zawng zawng te kan chah duh chu kumin 2025 hian Isua thih ni pawh ni hlei lo, zirtawp ni. Good Friday hman ai chuan a thih cham dik tak ka hlen kut hi mang theuh tawng u tih hi a ni e. Isua thihna hneha a thawh leh pawimawh zia te, thawh lehna tel lo chuan ringtute nun hian awmzia a neih loh zia te kan hre thin a. Chutih rualin a thawh hun dik tak erawh hriat chakna kan nei lo fo thin. Kan mi ngaih pawimawh te chu an nuna thil pawimawh a thlen hun hriat kan chak thin a, chutiang bawkin an chanchin te hriat chian kan chak thin. Chuti anih chuan min chhandamtu leh min tlantu thawh lehna dik tak hi hriat kan chak ve tur hen dawn lo a mi? Isua thihni dik tak kan sawi tawh a, Nisan ni 14 AD 30 nilai nia a thi a ni tih kan sawi tawh kha. Mathai bung 12 chang 38 atanga chang 40 lo chhiar ila. Chu mi lai chuan lehkha ziaktute leh Farisaite zinga mi tuten emaw an bia a, a hnenah, Zirtirtu, i hnen ata chhinchhiahna hmuh kan duh e, an ti a. Ani erawh chuan an hnenah, Chhuan sual takte leh uire hmang takte chuan chhinchhiahna an zawng a, nimahsela zawlnei zawna chhinchhiahna chauh lo chu an hnenah chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang. Zawna chu ni thum leh zan thum nghapui kaw chhungah a awm ang khan mihring fapa hi ni thum leh zan thum lei kaw chhungah a awm bawk dawn a ni. Isua hnena chhinchhiahna an zawh tum khan ni thum leh zan thum thlana awm tur thuin a chhang a. A hmasain mi nawlpuiin kan pawm dan Good Friday leh Easter chungchang hi lo en hmasa phawt ila. Lal Isua chu Friday tlaiah a thi a. An phum ta a, tichuan zan a intan a, chu chu zan khatna a ni a. Chu mi tuk chu Saturday a ni a, chu mi zan chu zan hnihna a ni a. Tichuan a tuk zing Sunday tukah a tho leh kan ti a, chuti a nih chuan zan hnih chiah thlanah a awm tihna a ni. Chhun lam hi lo en leh ta ila, Friday tlaiah an phum a, chuti nih chuan Friday chhunah thlanah a la awm lo tihna a ni a, a tuk Saturday ni chuan chhunah ni khat an awm ta a, a tuk leh Sunday zingah a tho kan tih chuan chhun lamah hianin ni khat chauh a awm tihna a ni. Hetiang a nih chuan ni khat leh zan hnih chauh thlanah a awm tihna a ni a. Amah Isua ngeiin chhinchhiahna a sawiah khan ni thum leh zan thum thlana a awm tur thu a sawi si a. Chuti nih chuanin dawt a sawi tihna em ni? Hetianga Friday tlaia thi a, Sunday tuka tho leh anga sawina hi thil pawm awlsam tak chu a ni ta lo tawp mai. Video hmasa kan tarlan tawh ang khan Isua hi zir tawh nia thi lo a, ni lai nia a thi kan tih kha khatiang khan in en chhin ve dawn teh ang. Ni lai tlaiah thi a khua thim a, zan khatna chu thlanah a hmang ta phawt a. A tuk chu ni lai thawh tan a ni a, chhun a ni ve thung a, ni khat chu thlanah a awm ve leh ta thung a. Khua thim atangin zan hnihna chu a intan ve leh ang. Chu mi tuk leh chu zirtawp ni a ni a, ni hnihna a intan ve leh ta thung a, khua thim atangin zan thumna a intan ve leh thung ang. Chu mi tuk chu Sabbath ni a ni a, chu chu ni thumna a lo ni ve leh ta thung a ni. Sabbath tlai lam hian Juda te ni chhiar danin ni tlak atangin ni thar a lo intan ve leh a. Chu chu Bible a kan hmuh ni sarih ni hmasa ber tih intanna chu a ni. He ni zan hian thlanah a awm tawh lo a ni. Tichuan Sunday tuk zing takah Mary Magdalene ten thlan an va en a. Isua tho lai mek an hmu tih a inziak lova, thlana ruah thu Bible hian a sawi zawk a ni. A thawh hun lai erawh chiang taka hmutu leh ziaktu an awm lo va. Mahse, chiang taka kan hriat theih chu Zona chhinchhiahnaah khan ni thum leh zan thum hrana phum a nih tur thu a sawi lawk tlat a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang khat atanga chang thum thu hi chhiar ila. Tin, chawlhni chuan thupek angin an chawl ta a, ni sarih ni hmasa berah erawh chuan Vaṭianah eng lo rimtui an siam te chu kengin thlanah chuan an va kal ta a. Thlan ata lung chu lumsawnin an hmu a, tin an lut a. Lal Isua ruang chu an hmu ta lo. Tin, han sawi lan tul em em a awm a, chu chu a thih chhung khan Sabbath chi hnih a awm a. Chung Sabbath chi hnih chu hriat pawlh a awl em em mai a, mi tam takin an hriat pawlh avangin sawifiah a ngai hle a ni. Sabbath chawlhni pahnih, Sabbath kan tih hian kartin Sabbath, Saturday-a thleng thina kha a awm a. Chu lo lehah chuan Leviticus ziaka kan hmuh. Pathian hun biruat kut chawlhni te hi Sabbath an ni ve a ni. Heng Sabbath pahnih, chawlhkar Sabbath kan tih leh kut Sabbath te kha Isua thlana awm chhung khan a thleng ve ve a. Isua thihni kha Nisan ni sawmpali a ni tih kan hre tawh a, chu chu Kahlen kut beram no talh ni a ni a. Tichuan, a tuk ni sawmpanga chu chhangdawi dim telh loh kut ni hmasa ber a ni. Leviticus bung 23 chang ruk tin chu mithla vek ni sawm leh ni nga ni chu Lalpa tana chhangdawi dim telh loh kut a ni. Bible-a kan hmuh ang hian Nisa ni 15 chu chhangdawi dim telh loh kut a ni a, eng nia pawh tla se Sabbath anga hman tur a ni. He chhangdawi dim telh loh kut hmani chiah Nisa ni 14 hi ka hlen inrinni tih emaw kut inrinni tih a ni a. Tin, hei bakah hian Saturday hi weekly Sabbath a ni bawk a. Tin, he chawlhni lo thleng tur inrinni a an sawi chu Friday a ni ve leh bawk a. Tichuan, chawlhni pahnih Kut Sabbath leh Weekly Sabbath a awm ta tihna a nih chu. Tin, heng chawlhni hmani chiah inbuatsaihna ni hi inrinni tia sawi a ni ve ve bawk a ni. Tichuan, chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 54 hi lo en leh tai la. Tin, chu mini chu inrinni a ni a, chawlhni a lo ni lek lek tawh si a. Heta inrinni, a ruang an lak thlak ni inrinni hi nisa ni 14 a ni a. Tlai ni tlak ve leh nisa ni 15 a intan dawn a, chu chu chhangdawi din telh loh kut chawlhni an tih chu a ni. Heta kan tarlan tak ang hian Isua thih kum AD 30 kuma Nisa ni 14 chu Nilai ni a ni a. Nilai nia a thi a, Nilai tlai ni tlak atangin thlana a awm hun chhung chu chhiar tan a ngai ta tihna a ni. Awle, tikhan Isua thih ni leh thawh leh ni chungchang chu kan lo en ho ta a. Kan hriat tur chu a thih ni, Nilai ni, a thawh leh ni, Sabbath ni tih ngaihpawimawh lam ni lovin, Pathian hun biruat ka hlen kut beram no talh nia a thi tih leh chu mi atanga a tuk thum tukah a tho leh tih hi a ni tur a ni. Nilai nia a thi tih avanga kum tin nilai ni lo ngaih pawimawh vak lam kha a ni lo va. Zirtawp nia pawh lo thi se zirtawp ni ngaih pawimawh vak lam kha a ni lo va. Lalpa hun biruat Nisan ni 14 ka hlen kut beram no talh ni kha ngaih pawimawh ber tur chu a ni zawk a ni. Chu Nisan ni 14 ka hlen kut beram no talh ni chu engtik nia pawh tla se, thawhtan pawh ni se, nilai pawh ni se, Nisan ni 14 Lalpa ka hlen beram no talh ni kha kan ngai pawimawh mai tur a ni. Chung aia la pawimawh zawk fo chu keimahnia Isua hi a nung em? A thihna leh thaw lehna hian kan nunah danglamna a thlen em tih hi a la ni cheu zawk a. Thu dik hria ila nunpui i tum theuh zawk ang u. Ni thum chhunga temple thiata a lung zawng zawng ti chim veka ni thum chhung veka tung ding leh theitu kan Lal Isua khanin ngaithlatu zawng zawng te nangmahni theuhah chu temple chu thlana a awm chhung ni thum leh zan thum chhung khan tun din sak theuh chu rawh se.